Mr. Wei chu aron lun ngala Mr. Chuan nilo una pa ji hao i khre sura ni kha ama zo khe ni anti chuan soifianon le tum to su hetiang thil ti hi karing khailo keina po hian local le to ngai sung che du chen huwa khwe chu ko anti ta assistant in khwe chu atum chuan alo du lo ning ningi aron lu ta pa nute mei ji hi khwe bo su ti na lo nge na Mr. Wei chuan a fanungen na wang chuan police ne na pelo chuan assistant chu khwe chuak vat turin a khira a khwe chuak ngal jinnu chuan tiang khan i ringang ti galo khwelova he tiang thil ati nuwa po police a report du lo nia anti chuan Mr. Wei chuan atal boy veri ni kha hun tha pele kham ro alo tia jinnu chuan a ringo boy wang ani tak tak ring em ni anti chuan engei seitum chu alo tia jinnu chuan eng ni love yan ni kavat lo nge tin a chho san de maka pon lama lo langa ka chunga chuan assistant chuan chen mengji du tok to te anti chuan enganga nge in ngaya I thu lo lutuk alo tia assistant chuan vinin eng anga chi nge ingaya ka trampui na sat thun to zia chikha I thengil time ni tuna min nung chon le siamo yan DNA test po kha voyang zat nge itan kalo thak sak to che police officer li po kha kema biak sak chen ni rom ni don tum gas dik thela po hian itan ro siang chuan anti chuan lo vin letin he thil isoi hi engwang soi ngam nge ni ji hao kha on le thut lo sirang chuan oi chung po hian mo ka ni to nge yang anti ya assistant chuan Miss Chen iche dan he dik lo tel tel ila che sul khopang lo ko ka walin lo ho Wezi hawan apek thei piang chu ke pon ka pe theyang che ti na ba na chuan kai ta ni Miss Chen chuan lo vin le a Wezi hawan en hian in khai khin ngam ni mo ka khirang che ka thin lunga chuan Wezi haw chu wana sawa thlok ang mai nia nang ve thung chu tok ang le ni min mut pui to wang khan ka du che mo ilo ti ani mo dik tak chuan ka khongai em wang che le ka in fiam pui du wang che mai ni ka toy sang le ni hi ka thil tum pe chu Wezi haw chau ani Mrs. Wei kalani ngai bokham chuan Wezi haw le zang hong yu te lo thli thlai rang che I khrem tin ka tong chuan a chua san hala pona chuan tuemo abe hala itlan bolo ti ka khriania na lian deuh min tho sakla chiang noi som ka peng che he mun tawai chua na tura ka tampui pong che tin an nui saka chuna chuan jinnu le afano te chu pa ka an leng du na yan ni chu zuang chek chekin nu ma te hle mai jinnu chuan muang chang deuh khang kal ro yan muang de vin ti na lo awa chuti lai chuan hnung lama tong chuan jinnu chu tuemo hian a ron hu pet ngala akal bo pui ngal ta dei mai yan ni chuan nu ente tia biak atum chu alo bo ta dei maya ama kidnap tu pa bok khan hey no pangte kanin mule ta mo tin yan ni po chu a le a ding ro tin anin uma yan ni chu mana yan ni chu na kuta alo se ve boka misol pa chuan nang no pangte hi chu a mer vaka chutia anin chei bolai tak chuan jinnu chu kan haka afanu chu kan ngai ven ngal afanu chu chan tumin avat lan hala misol chu nam tluin afanu chu chak takat lan tu chu na khira misol chuan yan ni chu man atum le a jinnu chuan akea achel beta misol pa chuan min thlang ha ro tin atlowa yan ni chuan anu chu te om chu amu thei bik lo avat lan le a thei to chuan alo pui ve a misol pa thin ram chuan a dhaka chuan akut chuan an khonga jinnu chu ni khwelo chuan om zui chuta le mai ka kon thleng ve ngal boka du to ro a kon ti chuan misol pa chu atlan chengal damdoina chuan yan ni chuan kanu ilana em tinan zota na tolove yan lungai su ti na khil pon lama chuan Mr. Wei chu man ho tak chuan a kon tlana
genuine omna wat chu aron zong an ro ma vatlen chuan mic chuan genuine chu lo bia in doctor chuan I hlau deuh ani atia thil dang chu a thaw veke he me khring tol go thin pa hi eng tin nge chhun pachanga he tiang khopa a huang tau thei jok le ma selungai su police ka bedo e ti na khira genuine chuan a ku chu lesson patin kalome mic tin a om chu nom zan lo mic chuan e tuk tu deuh ka valiang chu tin pon lama chuan a chuaka le lam lo langa miss chen thinrem chu alo so sangang mai assistant chuan enge buai nei a anti chuan me khring tol go thin pa khan cheng nuai nga min dil bel le a chuti lo chuan ka thil ti hi atlanga puidon ti a soi ni zen huwa khongai min trompui khamte antia assistant chuan a theilo Mr. Wei hian he thil hi a chui to a kanin rol le ani chuan kan ta na pui thui hle ang antia Miss Chen chuan enting nge niang nuai nga chu ka peton nge ka thil ti hi puang chuak turin ka thla zalen zok don ji hawa na khia chu vai chuan company in jela kan tang don don asin zen huwa nang chau hi min trompui thei ni engtia ti tung he yo khiat kha accident ang devin siam la so me khing wo thin pa so da thawang wang te tin an thlem le a assistant po chuan alo ovele mai bok atu ka chuan ka chunga chuan assistant chu tisen kai hnuang hian alo oma aku ta tisen kai te chu a ena alan dan chuan traffic of pa kha a that nge ni na langa a in khofai sok soka a khur ti ti bokani phone chu lain hello kada thatwe tin Miss Chen chu a khwila Miss Chen chuan a that chu zeng hong yan lam kha lo vil deuh a local thei ri silawa thilenga molo ti pal ka hlawani ti na khwila ole ka khwe alo ti le lam lo langa pak pakhat a chuan mic le jinyu te an ron pheya yan ni chuan nu sata song ka ven fiam lo ka nge ti na dira ole ven film khola ti na thla akal nu chuan mic chuan I taksa te thamo enge an zel ti an zo chuan ka thato e ni tak ma so na thang mo te omem ti nan zot ve le a ome ma se taksa la chak si dawa ke ma no ti zokila a thang an ti chuan ni lo ve he thil hi chu ke ma nge hian ka ti angai ni chu wang chon ma so na thang chu min khil ko an ti ya ole kha me tuma waiting ting tur an pek chung chang kha chen me ji ti nge ni ti ka chiang to ni an ti ya zin yu chuan fin fian na chui mu to em ni an ti chuan mu to e alo ti chutia an thil soi chu assistant khan alo ngai thlewa Miss Chen nen chuan an soi dun assistant chuan zeng hong yo khan kumin liam ta che sul na chung chang fin fian na poi mo tak kha mu to wa he fin fian hi wezi hawa a mu ti ani chuan itan idin mun siam that na hunom to lawang atia Miss Chen chuan thil ho mai ni chu alo ti dei assistant in engwa man nge ne ya an ti chuan ke chen mai ji hi chutiang thil mai chuan min bum ne lawang lungai su ka ching fel theyang ti in no chu an dom du na in lam alo langa jinyu chu phone pe pa chuan a kon pheya nung lama tong chuan Mr. Wei chuan tun na ya hian ina yom kha hle maya ilo ho point phone ni mang nga thil boi pui inei zo kem ni ti na zota thil pui mo engma lo ti mai a fanun hena chuan yan pona ka chuak lo dona ina fel devin lo ro tin a khila yan ni chuan pate mai ka muturin ikal don em nia alo ti voin chu ken fiam pui thei don lo chea kalo ho le khona thil tui deuh kalo khonang se o an tia Mr. Wei chuan lok zeng hong yu tun na ya hian mai kan hian engin boi puya tiran zot le a eng ni lo ve mi mal thilani e ti na chua san da ya yan ni chuan pate tinge nu te thil ti hi ingai sak em ma tin lo zot kau Mr. Wei chuan chung te kan niang in ngai sak chu om ve reng alom tin a changa yan ni chuan
pate hian nu te yang ai sak tak tak ani chuan thil pek te le sakse cho te siam sakse tin alo ona nie ole alo ti pon lam alo langa assistant chuan ning chu kan khoi chuaka assistant chuan kan soi thuai ngai midang hin min hmu main an tia Mr. chuan yan nu te hi itampu yangai ni tuna tang chuan pate du zen huwa atho hi i oi to tu ani akhira piang che iti tu ani ya iti that bio chuan Mr. Wei te na i om chun zom thayanga nu te hnen tang point lo mani donga ma sei ti that lo chuan pate du zen huwa hian fakha ina ata le ngalang che ti na wawa ning po chuan alo ti Jinyu po Mike nen chuan an loin muwa Mike chuan Jinyu fin fiana zong chu heta hi ome atak vekani chen mei zin tu a leidan te waiting til zuwa tu ka tel dan fin fiana te a hun le mun zong po in mil vekani atia Jinyu chuan hei hi kan nei to chuan chen mei zi chu atal chuak thei to lowang ati chutia anin mu chu assistant khan engkim alo ngai thalea an thu sui po alo khwek nakin te wa chuan Jinyu chu oma Mr. Wei chu avakol intika ngai lo hodon thil khil to chu kaneya ati Mr. Wei chuan inthil nge phone a soi me ro anti chuan phone a soi chin lo kum liam ta tu manga I u naw nu waiting tingi thina chung chang ani he fin fiana hian kin Jinyu hi athiam lo na lam ka film tir thayang chuti walin khami tu mathil thleng dik tak kha ka khriat tir bokang che tina khira ole tong kang halang milong nga ko tina tlan hong ha na ni hong ka biang atang chuan ningi te khan an lo bi thlawang to ni file ada that mul lai chuan pon lama ian tap ri khria man mo takin chuak nga la yan tingia anti chuan ka su sual pala ati chutia anin boy pui ve lai chuan ning chu Jinyu ma chuan alu trowa file chunga le khabu chu alo la chuak da ya anho chuan Mr. Wei po chu on thleng ve a yan ni chuan bathroom ma le kha chu lo pot thleng me ka toilet a chuan a paya Mr. Wei chuan zeng hong yo yan enge ekina khani tia an zo chuan engma ka tilo alo ti Mr. Wei chuan yan hian thil thalo ati ni lo mo anti chuan pa chu tiang ni lo ka tilo khrim alo tia Mr. Wei chuan ni danga chuan ekina hian le khathem I pai to tiang ni lo tin a thua fai ta vek mai yan zong hong yo I hmuem anti chuan ka hmumi alo pa le kha ka va chiak to nge tin atlan chuak da ya olen kina chuan Mr. Wei chuan le kha ip chu honga ma se chunga chuan eng ma lo to lo Mr. Wei chuan nang ma nge hian han ente te nam pe a Jinyu chuan han en chiang le a khoya nge thil kha atinge bo de a eta hian ka da nge ni chia te nam mang ang le a Mr. Wei chuan Miss Zeng Hong yo hi amni I thil soi fin na chu anti chuan ani lo chu tiang ani lo nga ko ka va zong thole nge tia kala tom lai chuan assistant chu on luta Mr. Wei hei mani ai thil min chui tir waiting tingi thina chung chang fin na kha ka mutwe a kon ti ve ta Mr. Wei chu na en nga la the thlalein hei po hi I thil min mutir du chu niam kin Jinyu hian waiting tingi hi tu a pengei ni ti fin na chu chiang tok hle to ending a thiam lo na hi ira soi film thei fowang anti chuan he fin na hi chu do da ni thil thleng dik tak chu tiang ni lo anti ya Mr. Wei chuan do kan chum chok hian ron dinga Zeng Hong yu I tong film khurang che hei hi kami chui tir te mu chu ange nia ending e do da ni theyang ken Jinyu u ini angin inaw chu thiam chang se iti ni ti ka khia ma se thilen kim hi fin na le thodik chunga ain nat tu ani tuna hian fin na chiang to a ken Jinyu chu athiam lo ni ti ida pom thei lo ni chuan soi du rom to lo ati tamak maya chuta Mr. Wei bok chuan Miss Zeng Hong yo inaw thiam lo na soi film na hun
ka pe to chia kan hun bituk po a top trep to boka voin chon ho hi chuan wei chung ko hi chua san tong che atita junior po chu thinakam takina chuaka assistant ro alo noi sak junior chuan mic chowa muwa thil thlen dan chu hei hi ni du zen huan fin fiana a kon pek nuwa YG ho chuan waiting tingi thina kha a thiam lo ani aring tlat ta ati mic chuan file pakhada pe a thil thang kan mu chuaka yan ni soidan chuan ama robo tu le tun hnai me robo tu kha mi thum hun an nia chu wang kan chui zui le dewa tin yan en kit dam na hun ven an vakal dan chan chin chu khila ti sen chu chuata chu na ro om nuaya a en chen nuwa chuan samjai pakhat chu chakani mic chuan soizom le in tu ma ka mulo na a ma se chu ta chuan in sol nu ma le thia tam hleya kha traffic aw kha dozen huwa an athat ani ka ring tlat ani samjai ka chawk ke endika dozen huwa samngei ni atita jeni chuan dozen huan chu pa chu atha tak tak chuan ama thil thleng zong zonga po khan anti chuan mic chuan dozen huwa la chen mezi te hi thok don an ni a kan om ta hle mai he fin fian hi kan the du don an ni anti chuan jeni chuan nilo tuna ri chuan fin fian hi ala thatok lo thok don an ni chuan chen mezi hian dozen huwa hi a hek le ngei dona ama zo ke ro kha chu a in thiar film le da yang anti chuan mic chuan engtinge kan ti ta kang atia zinyo chuan ruwa man thang ka nei ti in a khil nakina chuan du zen huwa Mr. Way assistant chu ka hian ron plana adinga ka ka tanga chuak che tia chuan mi pa pakhat hian ron hu bet ngalin mun pakhata chuna khruai bo da hala robo tu pa chuan nui chungin avun te chu ala no hle mai mo tiran nuya polama chuan chuakin a khre thei ngei to chuan call chu an mangta oh hello miss chen ka robo to e ma se chu thil lian tham takania poisa ron se kha chu atlem khatani antia assistant chu nakal ko chuan miss chen mezi hian tha min tumani mo ti na lo ngai to robo tu pa chuan ole miss chen chu irol kon zaw hle mai a lungai su naktuk ni chuak hi a mu to don lo antia assistant chuan a ro chuan chen mezi itan hel thil tam tak ka ti to ma se hetiang hi mo ka thon le ton longha ko nuam satak chuan ko om tir me lawang che ti na ngai tu ani chutia mi biak lai chuan assistant chu a ro kin atlan chuaka an ho chuan mic le junior te chu an kon kalvea engkim khan lo ma man lo ko vekani chumi zana chuan junior chuan Mr. Way chu avakola engmo oh ka on kal hale tin junior le yan itinan chuan hun pakha hian an vakala apia assistant in ning alo man bet mek le miss chanite avamu chuan vakang hal chun tuma ma se junior chuan alo dang mu nom lo thleng tu helo thlir phot me ro ti na khina ni apia tong chuan an che dan chun lo thlir nga a chun zom hi episode top number ti ni to a alo chu hun lo chang la ka on ti chok le hal wa ton ya tuna tan chuan khami chin ha kan du tok photang